Lalpa rawn bawl ula, hla sa chungin a hma lo kal rawh u. Pathian in a thu kan chhiar te kan za tan mal min sawm sak rawh se. Amen. Evain ah rawngbawltu intuai tharna hun kan han hmang dawn a, rawngbawltu i eng hunah pawh hian han ti dawn ila ko kim taka kal hi chu a har khawp mai a, mihring mahni hmazawn zawn a buai na nei te kan ni a, tin rawngbawlna leh hetiang ang chia kan in rawngbawlna lam chi kohhran thil tih kan ngaihhlut leh ngaihpawimawh dan te a inchen loh vang hian i han kim lo pawh a han tel loh pawh pawi tih vak na nei lem lo te pawh i rawngbawltu chhungkua rawngbawltu zingah te pawh awm thei a ni a, chuvang chuan nichin khan i kan han inpharh tir chhin mai mai a, an kal tha viau turah chuan an ngai ta ila keini kohhran atanga eiah chuan pawh ni sela engemaw zah chu kan la kim chuang lo a ni tih kan inhre tho va. Pawh ni sela Wendy-ah hian kan hun hmanna tur kan rilru kaihruaitu tur tawi tein i han sawi kan duh a, kan thupui ber tura chu lawm chunga Lalpa rawngbâwl tih hi i kan thupui ber tur a ni dawn a ni tih kha kan hriat kan duh a. Khami tan khan nakzan thlengin naktuk chawhma tum dan leh ruahmanna rilru kan han siamah chuan naktuk hi tumkau ni a ni a, Synod lam chuan thupui i chawhma chawhnu zan thlengin dah a ni a puitling lamah chuan amaherawhchu i kha lama kha i a chawhma hun a kha Sunday School ang chi zawng pawh kal lutuk lovin I a tum kau ni lam hawi zawngin hun kan hmang ang a, chawhnu lamah leh zan lamah chuan tuna kan program hman chhunzawmna ang zawng zelin i rawngbawl tui tuaithana lam hawi zawng khan kan kal turah kan ngai a. Tah chuan a hmasa bera Wendy a lo kal khawm te, a lo kal chun chun te hian helaiah pawha kan kohhranah pawha rawngbawlna kawnga thahnem ngai ngai te kan ni tih A hriat reng a, tin rawngbawlna pawh ngai hlu leh ngai ropuitute kan ni turah kan inngai a. Chuti chung chung chuan Vawinian in tuai thar tur a rawn kal kan nih hian retreat tih ten sap tawngah kan han hmang thin a. Hemi retreat tih hi a awmzia takah chuan i sipai tawngkam atanga lo chhuak a ni a. Sipai in ral an beiin Ral tawnin an kal buan buan a, engemaw chenah chuan an tha a lo i chau va, an lo an tha te lo zuai a, an lo chau chho va. Chutah chuan an commandant ten hotu ten retreat an han tia, an han retreat leh a, an let leh a. Tah chuan chak loh vanga let ni lovin nasa zawka bei tura i tha thar thawh leh tur atana i an intuai tharna tur atana retreat thin an ni. Vawiin March ni 28, 2026 hian bialtu pastor hoin Nawchhim Luang Kohhran in rawngbawltu retreat kan nei a, tunah hian chhun chawlh kan hmang a, thingpui kan in mek a ni. Rawngbawltu retreat. Bialtu pastor ho in kan nei a ni. Kal zat hi kal bel leh kha kan awm a tirah khan kan chhiar deuh a 25 vel kan nia tirah khan amaherawhchu chu kal bel kha kan awmin kan hria a tunah hian hnih nga atanga 30 inkar vel chu kan ni turah khan han ngai a ni.